tun tu ma hian Krista tana pasal tra mi ro pui tak ka ngai san mai ka tlang wal lai chuan fa ka nei ni chuan in he missionary mingi mi pa ani chuan ka phuang mei chia ni chuan anu pui mingi ka fanu minga ka phuang ka lo ti ran ani ya te chuan nu pui kan nei ya ka nu pui chuan kan hmasa ber tur apai lai chuan he mingi ni ro se tin kan hlan sa alo pianga mi pa alo nia ti chuan chu missionary ka ngai san ming chu kan phua ta ani chu missionary chu tu dang ni lovin Burma rama missionary hmasa ber ko tong chuan judata antia aming pum tak chu Adoniram Judson ani ol he Judsona chanchin hi tun tuma kan ngal thadona abula tanga atop thleng ingai kha phot chuanin tharau thiang limin naron thokanga innuk au lopon itap nge yang ti karing kepo he thu ka zia lai hian nuku trup chungin mittui ka trup chungin ka zia ani asei ema wangin part 2 part nia kan siam dona tona part 1 na ilo ngai thango Adoniram Judson Jr. hi kumsom ni panga ani khan Burma a Protestant missionary hmasa ber ni turin North America ateng ni chuaka a mine missionary James Charter ate Richard Mardon atele William Carey fapa Felix Carey atelo Thomas anni ho kha anum reilo ba ka engma tak tak an thok man meu lova chuwang chuan Judson hi Burma missionary hmasa ber anga chiar anita ani Judson hi August ni kuwa sang khazasri somre pret kum khan Malden Middlesex County Massachusetts USA Judson Adoniram Senior le Abigail telaka alu pianga apa hi congregational church pastor ani Judson hi anopan lai atangin thuak that em mai le inzirmi takania kum thumlet mi ani lain apa leng ho chu apa Bible ka chiar sakang che atia Bible bung khat top mai chu bahla mi lon a chiar chuak pat maya apa chuan mak at em maya afapa khatiang khan le khaziak a chiar thiam ti po alo hrengai lo ani kum sari velek ani in newspaper a raidal an ti mai pusal ang deu zona har tak adu du ta na chan tur an ti a chang ve thina a cham ne chu di khap zela kum som pani ani khan grit tong te la tin te hebrai tong te athiam em to apa chuan ka fapa mismat tak inia ilen huna chuan miro pui tak ilaning nge yang ati thina ni anti Judson chu the College of Rhode Island and Providence Plantation tuna chuan Brown University antia chuta chuan kum som prop mi ani in le khazir turina luta le khathiam thei tak menia kum som pakua an in college atang chuna graduate an graduation ceremony a po chuan le khathiam thei perten anti thin valedictory speech anti chu class ayo in soi nge ani college akal lai chuan pathian ring lo mi thian achar ta hlo mai chu a thian pa chu Jacob Ames ania atopa chuan Judson chuan an open te ta tanga alorin thin arin na Christian sa khua chu phasanin pathian ring lo mi atheist kan tiang hi alo ni ta hlo mai ani tum khat chu azin na hotel rian tura songa hotel pakhat avakala rian tura om lo thu azo chuang hotel nei tu chuan room pakhat chia ola ma se chu room bula chuan mi khwal dam lo oma zana te room beng ching viau thin mai antia Judson chuan apoi lo ke te chu kamut to chuan in engma ngai to le nem atia chu room a chuan riak ta ani chu mi zan chuan room le lamadam lo chu an soyang tak chuna room fakarap thak tak takin ra ka awa pathian mi bokani te atia chu o chuan Judson ril ru chu ati om khop mai ti khabar le mai khamizan khanin ngai tu ana sa ani atu khwalo war chuan Judson chuan damlo kha enge amta athomare tadai mayatin hotel nei tu ne na an zo chuan hotel nei tu chuan nizan jinglam deu khanin aborar ta antia chu tu nge ti an zo chuan a ming chu Jacob Ames ani anti tamaya Judson chu phokru mya tumo antinala Jacob Ames anti chuan
ama thian pa ngei pathian ring lo mi Jacob em sa ngei kha ani aring tatlat mai ti chon an en chiang nak lai chon alo ni chia tamaya Christian na atanga pathian ring lo sa khona roi chuak tu nge mang ang tak me rap thak tak me ruma pathian tia pathian ming alamte kapota me bokani tia thi khamon na reng nei lova athita ti riat chuan asta ko von me chu dik thein retalawani Judson chuan thathum chung zet mai chu abuai suita rap khap atia ain ngai tua atopa chuan dizim sa khwana chu pathian ring lo sa khwana tang chuan Christian a chuan enlet le ta ani ma se Christian a rin let ngot ma se ala piang thar tak tak chuang lova ina a ho a ina thlen chuan in leng pani an neya chung experience te azin experience te chu in leng te ne an soi lai chuan in leng pakhat chuan an en renga Judson a mela chuan engamo tak mone basein anei ta tlat mai te chuan Andover Theological Seminary a special student turangin kalturin soma anlak thei thu a rilta a te chuan chu seminary a chuan azirveta ani te chuan chu seminary a azir lai chuan pianthana du tak mai Judson chuan alo changta a pianthar nu September tha sangdre pakwa kum chuan Dr. Claudius Buchan article zia The Star in the East ti sermon chu a cheerful talo maya chuta India ram missionary rong bol ram te chu enjia ka chuan rilrut ne em maya chumi atangchon Judson chuan missionary te chanchin mu the pia chu chiara missionary ni chu athil chap ber alo ne ta ani kum sang khajira le som kum khanin Judson chuan azirna Adover College a chuan rongbolna rel ruputlat mi athian pathum tenen chuanin the brethren ti group andina chung ho nen chuan anzir zo missionary culture chuan thuti tlukna an siam ho ani ma se chu tianga missionary culture chuan missionary tirtur organization engma ala om silova ti chuan chung athian te ho nen chuanin an class un ola piang le chhun chol lai piangin an college campus sir khata chuanin missionary tirtu tur deal tur chuan dealin an tong trai ngat thina ni chu seminary atang azir zo chuan an veng ko khan lian tak mai le ming thatak mai senior pastor chuan an ko khana ama puiturin assistant pastor tan adu thu anu le paten nena alo hila anu le pati chon lom hle mai khatiang ko khan liana tho chon kin zela po a future a thadon a bright ni ti an rian lom em ani te chuan Judson chuan azir lai azo nuwa chuan ina a ho chu anu le pati chuan in an ko khana assistant pastor na thok tura an pastor na som thu chu lim takin an lo hila ma se Judson chuan anial tatlat mai kanu kapa chung ai hlazo ka kalkatumasin missionary in kalkatumasin ti thu chu an soita khati laya missionary reng kha chu an chua to chon an le mai to lova an dam chungin an thona an oma an thi chil thri missionary kal atum thu anu tan an riat chon an phusok maya an rem ti thelo heta ma ni venga tho tu thattak inaya missionary kal kher ngai hene nuam dem heta kan bula i om dong na lom ti in han khem thina ma se Judson chuan ti tluk na fel taka siam to thu le athuti tluk na chu aso son thei to lo thu ko na adon thu chu an hril chuan an chung ko chun an traf vekanenti an nu le a farnu te a papo te chuan ti lui chia an ngai talawa an lo be sei sante lu nen mu phak lova chin riat phak lo an fa pa chu William angai dong ta ani an dal thei si lo te chuan America Foreign Missionary Society aladin lo awang chuan Judson chu England Foreign Missionary Society te hena kala an tran puina deal turin azukal tawang maya van doi thak tak main khati lai khan British le French ho in do line ya wangin kong laka chon French pai hoin an long chon lo man ta lo maya long chuang zong chu rip chunga chon khung ta vek mai ti chuan Spain an thlen chuan tang ho chu Bayonne antia France a chuan an transfer ta veka chuta chuan reilo te tan ve nuwa chuan Judson chu an chua ta April ni som paruk chuan Paris alo Thlenga London chu me ni thuma alo thengta ti chuan London Missionary Society te hena chuan missionary kala chak thu le
tin ama le athian te chu missionary atir turin ahan nge na missionary society te hena chuan ma se missionary society te chuan in fan an nei lo ba ka British mi lo chu an tir thei lo thu an lo khil ta ti chuan beidong takin hota August ha chuan New York khapui chu lo thleng le ta ti chuan Jason chuan beidong lu tuk chu ti ngai na khelova being se rundung ti him an ko ran headquarters a chuan missionary society din mai turin dil na athe lut ta ti chuan chung an thian za ho nung changle an om dan te an ve dan te ko ran hruai tu mun pui om te chuan an hu chuan an ril ru an em mai ti chuan in ko ran chuan American Board of Commissioners for Foreign Missions chu din an ti ta ani ti chuan September ni som pakwa sang khazira som pakhat kum chuan just sonale athiam te chu the American Board of Commissioners for Foreign Missions ho chuan missionary turin an vot luta ani Judson anupui hi and Heslin ania ani hi school zirtiu tu ani ani pa hi John Hasseltine ania the American Board of Commissioners for Foreign Missions andin tum khan John Hasseltine sahi dikon ania phusabre po la thanga khami tum khan Judson chuan John Hasseltine fanu ani chu amua Judson chun mel thati tariu mai ti chuanin chumi atanga thakan nuwa ani pa hne na chuan nei adil ta a hetiang hian ani pa hne na chuan lekha athon ta ani tuna hian pujon zona pakhat kapedu chea ifanu nen hian na kumbar tha vela voi khatma in mule to mi lo tura inthen I huamem ring lo tu terama harsana tin reng tuar tu ra missionary anga tir chua irem ti angem ti du da na tin reng le musit na tin reng le endon na tin reng le rethei na tin reng atopa thi na po tok turin khang ka soi tak zong zong kha tharau bo mangai na wang le pathian ru puina turin ifanu kaltir iphalve angem tin azia kane nupui indil na chuan azia pa rap rap khop mai ani pa chuan engkim angai to nu pathian ko nu ngei ni in angai ta a ani thil chak ber lo ni bok nen chon rem atita ti chuan chumin nu reilo te February ninga sangkhadra sompat ya chuanin jassonale ani te chu ani nei ta a ani po adik tak chuan apian thar nuwa chuan pathian tana missionary kal chu atum lian ber alo ni shima ani nei ni ceremony an man ni chu mithi vui ang mai ani anti achan chu khati lai missionary te chu an kal to chon hole to mai lova reilo te missionary in an kal bo don ti an hriat wangin William anga anin ngai hial ani anti anin nei nu atuk loka chuan jasonale athian te pali chu pastor tan ordain ania tin anin nei atanga kar ni nu lek February ni som pakwa chuanin India missionary na thok turin caravan longlian nen chun athian te Luther Raisa Samuela Harinet nilwela tenu panen chuan Philadelphia atang chun an chuak ta ani jasona te chu thanga dong lai mai tui puyan kal nuwa kalkat chu June ni som pasri sangkhazre som pani chuan an lo theng ta a kalkat an lo theng chuan longchol na William Carey missionary lo hmasa chuan lim takin alo muaka William Carey chu Baptist missionary ania British atanga kalani William Carey chuan Jason nu pa chu mu vele chuan engko thangin ni lo tivata anni chuan Congregational Church anni thuin an changa William Carey chuan chuti engtinge Baptist main chan ahantia anni chuan kan no pan lain tuin min thormai ahanti chuan Carey chuan chu tiang ani hlei nem tin Bible azir pui tangat ngata ni tamfe Bible an zir nu chuan Jason tenu pa chuan Bible zir tin na dik tak chu pian thar nuwa chau nim phum nge in baptisma chan turani ti chu an thethiam ta September ni ruk sangkhazira som patni kum chuan William Carey thopui William Watts akuta chuan baptisma chu an changnon ta ani Jason tenu pa hi thudik nia an hriata chuan huaisan takathi thlenga dingam mi ania Baptist ko thana baptisma an chan thatle ta ka wang chuan chung thil zong an chunga thil lo thleng tur zong chu an hreve feka engpo ni second turang tin baptisma chu huaisan takin an changta ani
ti chuan chu tiang baptist kuta baptisma an changti America a an ko ran congregational church chuan an riat chuan an thinarim em maya an sponsor na an sport na zong chu an ti top sak ngal ta ma se Judson chuan poi atilo tun ma in kan relova tuna bible to the country adikani phot chun kan zom zelang chu pathianin an kul mayang antita ani Judson nu pui ani chuan baptisma achan tum hian adairia ti hian asia ani ngom taka hangai tua chuan te atanga kan lo than len pui to kan lo sa em le ro pui kan lo ti em thurin han phat san chu a hlom du ngei mai baptisma chung chang huning ma chen kan zirta a tuna chuan kan ring nuwa chau kan pian thar nuwa chau phum ngein baptisma chan tu ni jia tu bible atangin kan chiang ta khop mai kan ngai dan hmasa chu sonin bible thidik chuan kan tinlung an ne le mai nausen baptismo athe baptisma chan ringot thi thudik ani lo ti kan ria tuna chun baptisma chang turin kanin peita chu van har sati tak chungin du thamna kan siam ngai ta kan missionary society tenen kanin thina ngai to dona ma ni in kho har takin kan ngai to dona kan rama kan ko ran kan thien tenen po kanin thina ngai to dona khoya po ila ke ma ni in kanin to del te po angai mel ta ani ti in adairia azia ani an mani ang bokin an kalpui luther rai support chuan baptisma dikte an riat chuan an rol chan baptisma phumin a changve ta ani te chuan reilo te lom nuwa chuan East India Company how to te chuan Judson tenu pa America tan local ti thu chu an rata chu vel an lo chuan na long nge chan hole turin an ti ta burmai achan chu khati lai khanin India ramte Burma ramte ka British sarkar noya East India Company opna noya oma anop na nuaya American mi om khan tu lowa en khatua an ngai ani achan chu khati lai khan America le British kha anin ngei lova anin do don ti thute athan mek lai ania chutia sarkar berina an ngai mo tak thatawang chuan William Carey le apol te po chuanin anti thangam lutuk talawa Judson te no pa chu an bul ngaya om tam lo chu tha in an ria an kian san ti ta ani Judson te no pa chu an boi ta le mai an ma ni lo dong song tu berten an kom that ngam tak box si lo wa chuan tingen ti ta ka ni tin mai chun East India Company ho tu tela chun ho turin no reng mai box ya lalpa kan ho don nge kan omang antia an tong try ngata Judson chuan dam chung in pathian na thok turin kanin peto chu tiang engma thok man lova hole mai chu achi lovang tin ato pa chun thuti tluna nget takan siam ta chu an thuti tlik na chu diarrhea chun ziak anita lalpa America atang kan chu lai khan hole turin kan chuak lo hole ai chon kan ni kan ni mayang chu van kan hole don lo India rama rem lo point atul na min tirang che ti in diarrhea chun ziak ani ma se khoya ngen kal ta ka Burma chun William Carey fa chu missionary hankal to ti entria ma se soikhir em maya kang chia po angai lo en po ni se Burma po ni se arem na kan kalang antia an diarrhea chun an ziak thap ani ti chuan ni tin chuan long local om nge om lo tin Judson chu long chol la chuan chu kal zia thina ni khat chu long pakhat local a hlo maya khuya kal tur nge pon thelo an zong lut ve top maya kan khen na rong kan bolang antia ani chu long chu van nei khap tak men Burma culture lo ni hlo mai India rama William Carey te puitura local kha Burma wa lalpan hruai ta dai mai ani chu India rama kaltum kha pathianin Burma rama thoktura adwa wangin harsna liam tak mai an chung athlem tirnin an ngai mia mai ni te chuan Burma ram pana an kalna longa chuan harsna na men don tok chho tan ta ro pui atama chuang an tam boxi ei le la tha boxi lova annu ani chuan long chunga chuan an famasa bertur chu apaya an kal rei tak mawang chun long chunga chun a ring ta ma se reipo dam lovin an fapa masa ber chu athi zui ta phum na tur mu mal po an nei lo wangin tui chunga chuan an pai ta ringo mayani te chuan zun li Madras an lo thlenga July ni sompa thuma Renguna an lo thlenga Renguna missionary lo omsa Felix Carey te chu an han bel ta ani te chuan an nu loka Felix Carey chu a hota
an ma ni chuan anom ta ani khati hun lai khan bar maram kha alan fol maya an kho pui te chu chir diak le vai futina khata arim chia ran an vula sakor chungan chuanga an motor nei chu sakorani arim chia atop mai na tam boxi damdoi boxi lo Judson pui ani chu Burma mi te chon an mu chuan mak an tian local khoma khatiang mel ngo mei chen la mungai si lova an jim tuwa an endu kal la piang an zui thin ante Burma an thlen vele chuan Judson chuan tongzir chu an namas sabertur angaya Greek te Latin te Hebrai tong te thataka thiamo wang chuan ol samte in athiam mai tur angaya harvak tur angai lo Burmese tong le grammar kha Mase Burmese khan khati lai khanin grammar mo mal an lo nei lova English grammar nem te alowin ang lo lut ka wang chuanin kum thum chung zat mai ni tin darkar som pani zat mai tutor te ruain tong chu azir ngat maya kum thum huwa chuan atong ve thei chanta ti chuan ril ruchak mithiam ti taka Burmese English dictionary mas saber chu siam chanta tin Bible chu Burmese tonga le lin chu na poimo bera angai boka ti chuan zoi chuan Bible chu Burmese tongin aletlinga alelin mas kapiang chu truck angin siamin an sem chuak thin ani heti hun lai hian America mi emo European mi emo mi ngo thim tu man pungai to lova an ma nin kho har takin an oma ti chuan Luther Rice chu America chuan an tir ho a an chanchin kim changhan thil tur le tin an ma ani sponsor tu congregational church chuan an sponsor du tak lo wanga har sanna liam tak an to thu te America rama baptist ko ran hena chuan azu thenta a ti chuan Judson te nu pa pui tur chuan thutui tlukna baptist ko ran chuan an siam ta ti chuan Judson te chu baptist missionary angin na an thok tan ta an hlim tan lom mai ni kumlin nuwa chuan Judson chuan mi pui ma pathian thu chu Burmese in soi ve thiam tan ta a amas sabrim Burmese culture le ni phung te chu zir phot thain a ria a chu wang chuan Burmese Buddhist tir tu te angin kor eng a ha ma se nuwa chuan Burmese monk ani lo ti an thria thiam the nan a kor chu avarin a thak le ta ani chutia Bible le lin na chu a tho chok mek lai chuan Burmese Buddhist style in zayat anti public hall chu adin ve ta khopui laia renguna chuan chuta chuan thungai thado piang te local turin a soma in khom na hoi hot ma sak ber tum chuan mi som panga an local ani atopa chuan kum som thum panga mi thingkit tu mong no anti chuan kum ruk set mai thei to parongan bol nuwa baptisma aron chang ve ta chu Burma rama Christian anma ni mi Christian mas saber lo ni ta chu chon atihlim mai ni sang khazira sompanga September ni sompanga khan fa pad tak mai Roger William Judson achu anneya renguna alo pianga ma sevan doi khak tak mai khasari lek ani khan Roger William chu athitamaya chu chuan an ru ati hlom maya atina an khuati har mani sang khazria sompakwa kum khan mong no an baptisma achana chang khan sang khazria somni pani kuma chuan ring tharmi som pariat lai an nei ve tan hlim maya ti chuan chu tianga member ten han nei ve tak nuwa chuan Burma lal ne chuan zalen takatu hil theina an han dila hal takin okay lo ti donam an ti nak lai chuan alo phal ta reng no athim rim maya chu vele lalpa thin rim ji an riat chuanin khopui chu chua sana hotelama chu thainan ria thingtlang lama chuan anin sonta ani anupui ani hi nu fel takani a anpa ai ma in kol tung te chu athiam nal zoka sikul te edina no pangte azirtira when ni thing chung school te chu alading ani tin thian siam athiam boka Viceroy of Rangoon anti England company ina Burmaram of tu ama aiwa ada chupan puinen chon trian anin siama chu chon na sap takin an na apuyani Burma an thana tanga kumruka soitong khan sang khazria somnia chuan baptisma member pakhatan nei veta amaro chu anupui ani chu nat takin adam lo tatlat mai in kultura Calcutta kalhial angai ta ma se adam thattak tak thei chon lo wangin kumni huwa phei chuan America hona ain kol lo chuan athi mai tur thu doctor ten an saya anpa Judson chuan kalkat thleng chon kalpui ve zel adua angai tu wangin ma se annu ani chuan rem ati theilo ko han tharte kan dina
ikalbo te in tingen lo oma atitlat maya voitam takkal ve dil ma se ani chon rem ti thei tlat lo han ngai tu ate local ve ta la i hole lok lo ni mai the kum ni lai poi thang mai the sin chumi lan chon eng ting nge kan tharau lam fa te an lo omang atitlat maya tharau bo ve lu tuk no avan chon om em ti chon za sona chuan rilun om lo deu chung chuan kalkata tang chuan an nu chu Burma akir san le ta ani ti chuan ani chu ama chau chuan kalta dam lo chung chuan england na thlenga england a chanchin te an ril chuan mi tan lo khongaya adam doi man tur ten lo peliam liam hloma ti chuan kum ni lai mai ainin kol nuwa chan dam takin Burma chuan alo kir le ta ani hemi kum ni chung hian ja sona chuan alung len je thu ti hian a soi le khathun tak ngel po ka dong ngai si lo le kha te in thunila atha tha som lai te kal thin bok si kanu pui om lo chu kadar le lam sa thak angani a kamit ding lam del angani e ati le lama chuan ani om lo hlan chuan thutlung thar bu pum pui mai chu alo le ling zo veka thutlung thar bu mai ni lon thutlung hlui bu positlem che lo tran man ani ti chuan ja sona chuan an thona chuan pathian thu soi chok ni lovin medical missionary anga tho po chu apoi mo zia ria ti chuan america rama chuan baptist ko ran ne na chuan medical missionary miron peru ron tir ro tin nge na angin ang chon dr jonathan price chu anon tir ta ani Dr. Jonathan Price hi mitlam specialist ania mithalote azaithiam em maya reilote amingalo lar amingalo thangta a atopa chuan barmalal ber chuan alo hriat chuan awa khopuya in hongzok turin acha ta a chutia ko ta ka chon ja sumte nu pa po chu ko vein chi lo ma se Jonathan Price rual chuan awa khopuya chuan anin son vele ta ani chuti lai chuan lekha chutna khol Sarampur India chang lo thlang lo mai ti chuan in just suna le lin sa ma thaya bu ko pisariat an chuta ani ti chuan ani chu alo ho hlim takin nom dun zel dor ma ti nak lai chuan in arei lo lutuk kum sangkhazira som thum pali a chuan in Burmese ho le English ho in kara boina chuaka chu chon just sun terong bona chang na satakin har sat na chiam ta Burmese sarkar chon English tong mang ve tho American ho kha British lama chang en khatun ngai ta thlat mai nikhat chu jasona te chu zanri ei tura do kanan kil thap lai chuan Burmese pai officer re a ho te chu anong kallu ta ina chun kong khar ron hong rup maya jasona chun man ngalan nu pui mu lai nge chun du to kinan soisa ti chuan zel zonga zel shong beran soi awa zela chun anda ta ani arwal hian an thian palu tharai support chu Burmese te melma British lamatang en thatua puin an mantel vea ti chuan an pani chuan zela thlasom pasari lai an tang ta ani zasona te tan na zel chu ri omin sipai te chuan sual em maya kong khar le tukfer po omnia lo thimuk maya chuan anda khua lum boxia ni tin mai hian tlai dar thuma daran vosia chite daran vok chuan sipai thinchian mel em mai pakhathi lo luta an enkol adu du kai chuaka akai chu apiang chu tha an ni thin engtika nge an hun lo thlen ve dom ti chu ngai chang reng chung lau le khur chung tak me mun zel chunga chuan an omani zan lo thlen chuan an ke a kol an bun tir thir ko chu chuan khai chho fakati chuanin ala ling zong an khaya an ngong le andar chia chuan le sia ti chuan zan khua in an khai thi mi tang za te room pakhat treu ten da thok na tur pom lovin kong khar ong le tukver pop ong te chu an thlimu na om chun ani maya mingo zel tam te chu minung ai main mithian ang zo kani ante a top boxi tam takan dam lo ma se dam doi en kol na tur eng man dong boxi lo chutia zelam tan lai chun a thian pa liter rice nu pui chu thi ta lo maya jasuna po chuan anu pui ani chu angai tu hle mai in muan phal si lo a chanchin an hringai boxi lo a pasal zel tal hlan chuan ani chuan na sat takin an paten chuat he tur chuan sarkar milian te bekuala lema han rei deuh tak nuwa chuanin anu pui mu chuan phal sak feta ni tinin in atangin mel ni kal sin zel ron pana ani chuan el in teva petin a chan chu zela el in than pengai lo a chang chuan a mu an phala a chang chuan an phal lova a chang chuan el in alo ken te po chu gat zel tang veng ho thizon ei zo sak victory tuk khat chu chutia zela an pa kan tura vakal chuan
amuk lai ngein an pa chu zel chua ta chon ale ding zong nan lo khaya akilam chu kolin khi ta an khai chowa adar le alu ngong chia chon le am tek pha chutia amuk lai nge an pa ale ding zong an lo khai amu chuan ani ril ron ale tuk chu chua ta chon ni ko hloin atlu top nge ni tin mai chon mi poimo te na kalin American kan ni British kan ni lo kan pai an khatwa ni lo rong bol tu kan ni tin thei top chen a khil thin ma se a sort mo hle mai ani chon an pa zel ta na tanga kar nuwa chon naute pai ti em reta anau pai chu an pa por ngam lok lo achan chu an din huna khil ma wang kam an buai pha don le tuka tharuk nu vela chang khil lo a thei ta si lo wa jasanan an nun nau pai te ri chon lom hle ma se a ril ro ha hle mai zela online ring ngei don te ria tan pui thei si lo nau pai puar chu chung chuan ni tin ani chuan an pa tan na chu vat lo thin ti chuan an pa zel tan chung chuan February sang khazria somni panga kum chuan nau te chu ring ta aminga chon Maria ti an phua anau te Maria nen chuan an pa zel tang chu an vat lo thina amar chu abul ngai oman phallo wangin ral kharlat taka tang chon jasuna chun afanu thar nei Maria chu a khir to plok thina ni ole ton tu matan chuan kha zong khani phot sela part 1 le part 2 in kan thena asei em awangin part 2 hi angai nom don chawa he part 2 hi nukul lo le traplova ingai thathe ni chun ipal le aniang kasia lai pon nukul chau chung le mittui tla chau chungin he thu hi kasia ani chuwangin part 2 lo ngai chang le la nap tu nap tik loka lo chuak le don ani